Rene Level Martinez, tun hmaa South Florida a mite hlauh rawn leh Miami a Latin Syndicate gang leader leh MMA fighter ni bawk, a hnuah Pathian mi hman em em hi Florida ah a lo piang a, naupang a nih lai tangin a nu hi dawi lampangah a inhnamhnawih a, hemi avang hian a naupang hun lai hi kawt laiah a hmang thin a ni. Amah sawi danin naupang te a nih laiin gang ah a inhman thu a sawi a ni. Syndicate din a ni. Latin Syndicate hi kum sangkhat zakua sawmriat pakua kum khan an thianho pasarih in an din a, a tirah chuan an leader hi Hamara a ni a, kum sangkhat zakua sawmkua kum khan Hamara hian South Beach Boss gang member a thah avangin jail ah dah a ni a, hemi avang hian an hotupa ah Martinez-a hi awmin Ama sawi danin a thiante tam tak a chan tawh thu leh a then chu jail-a an tan avang te leh a then chu an thih avang ten a ti. Tualtha leh intha chu an nunphunga a bel tawh thu a sawi bawk a ni. Vawi tam tak thihna a pumpelh thu leh kum 14 mi a nih lai phei chuan zeng avangin a thi tep a, mahse khatiang hun lai khan a nunna venghimsaktu Pathian a ni tih a hriat ngai loh thu a sawi a ni. Nu a nei. Fanu a nei hnu hian tlemin a nun hi a thlak danglam ve deuh a, a hma eizawnna thin mi rawk leh drugs zuar ho rawk te bansanin eizawnna atan MMA a thlang a, MMA ah hian a hlawhtling thawkhat hle. Kimbo Slice a te tumin vawi thum champion tawh Ricardo Mayorgo te tum bawkin ama sawi danin engtik lai pawha fighter tha a nih thu a sawi bawk a ni. Hetih hun lai hian gang ah a la inhmang bawk a, ama sawi danin a nunah chuan ruak a awm thu te a sawi bawk a ni. Pathian hnenah a nun a hlan. Hetianga hun a hman chhoh lai hian a nu, a hmaa dawi lampanga inhnamhnawih thin pawn Isua lel leh chhandamtu-ah a lo pawm tawh a, a fapa tana bang loa a tawngtai sak thin thu a sawi a ni. Ama sawi danin zan khat chu hla thu a ziah lai hian Isua a hnenah a lo inlar a, vawi tam tak a nun a chhanhim thu leh a hnena lo kal tura a duh thu a sawi bawk a ni. A hnena a lo kal loh chuan a nunna a ven sak loh tur thu a sawi bawk a ni. Hemi zan hian Isua lal leh chhandamtua a pawm thu a sawi bawk a ni. Pathian thuin, Hnam tinah kal ula, zirtirah te siam rawh u a tih angin drugs zuar bulah te, nawhchi zuar bulah te Pathian thu a hril thin a, jail-ah leh khawlaiah te Pathian thu a hril bawk thin a ni. A takah hian miin baptisma an chan theihna turin tuizem hi a keng thin a, a remchan dan angin Tirhkohte thil dih bung hnih chang 38 a mi ang khan mi a baptist thin bawk a ni. Level Martinez-a hi Facebook-ah leh Instagram-ah te follow theih niin YouTube-ah hian channel an nei a, an channel hming chu Seller of Jesus Christ tih a ni. A ngaithlatute in zavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se.